ole hei pu ar lalram ro ta chu sarkar na MST hei conductor ni in sarkarin ready in atul thuta chuak mai thei turin khuta mualpui ani mo kha mualpuya anzuk oma driver tenen ti chuan hei tuna thakhat lai mai karlin to mi kha purim ro karli vel lai mai a ombo to tiang chuanin phai lama le khazir te le khung lai bairabia te rela ron ho thar ho te tiang chuan MST Mizoram bus driver tenen conductor wal khati khan an duty an chuak thin ni hei tuna hen tam tak chuan an hlau deuh mai thei chu an tri khai deuh che nangma engtin nge a hlawm lo zia kha i soi fiat them le lom obe ni heti ang soi fe thea kom hi lom ang khop maya kanum ta nei on nami quarantine ang tan ni lo ba sarkar quarantine ang po kan ni lo na lai oma achan chu in khung sang in pul kan ta sarkar po in le pu te point kita chuan zan de kalanga ye anti thu ta wang khan motor te kan chaprup ta ti khan elina po min chom tha khop mai sarkar hian tin pa ka kanom ta ni la om chi kan ni lo ba tu na tak to dei tak to le khan ne yang so kan ta fel fight ko hon so kan ni ti kan soi do ani chuan englo khami phai tanga le khazir te le sum don na thil awanga tang khang te bairabia rail station na ron thleng te le mun sang sang ami in la khom ho an quarantine ho khamo khang ho kha nen khan inin him laim in riak ho thin nge in om sang de uzel kan riak ho lova ria ho po thei lova twin bairabia khwan PPE te tarimit te ma te form te engkim kan thom be ka eng ma passenger te nen chuan kan din ngai lova fit duk ti vel bora kanam romani chuan ba sen chuan pom sa chuan kan pa si kan ping dang ve ka kan ping kan siam ve ka ti chuan passenger te kai hin lai bak lova aba chuan ek chau jun chau ta chu om the ni ta khang chu kan phal ta nia kan kai ta ni chuan khati em men thim thik tur le ek lau tur hi kan ni lau tlak pe ni kan da na chuan kan sei ni khatia bus driver le conductor kha chu in ping dang mi mai ni mo khalai ping dang pia kai to po thei lo ni lo po thei mi lo han ping dang ta he ka driver chuana kong khara pe khan in chuak thlamaya tro kata khan conductor he lu phachak je langai ta achan chu driver a thut hun chuan a thut ma chak chuan conductor lu kha boi thlap ta wang khan ping dang thlap ani ani chu hei i lo ho thakhat lai mai sarkar na duty in ready in atula pianga sarkar in atir chu turin thakhat lai mai thang bo then khat ra chiang lo chuanin an lo tri khai deuh mai thei chia doctor te po khan lekha te pon siam chen lo mi siap an ti jal report tha ti khan call ne an end khapa test positive lo ti kha an pal tlang fit to chu wang chuan pu ar lalram ro ta hi hla omani lo ni ti hian then khatina an hlo ang le an tri khai ang khani lo ni he ama soi nge kan thre ni hela hen pulura po local ta ni mo pulura chuan kan video po kan ti top mai nga soi du dangte ila nem hei quarantine chungchang te hei li kan pata hian quarantine center awma eta point rep chan huna chuan chian te nan duty ta ne po ka tum mani hap tok to ka chu kan soi lok don hi kan thlen lim po kan chian te lo duty sak maya an za om ne maya ba ti ka thlen mi le kan chuni de ba han tak sa te lo taw te ba in bol te ka tuma di fa te ka tuma chuan zan te po ka duty do nge do lo ka phela fa kan ha tam vel me kan ni alom ome hei pu arlal ram ro ta hi tui kol bi muala kan oi me hroi tu te zinga mi ni hlomai em mai le atula pianga sum le pai tha po seng thina ni se tiang chuan hei sarkar na thokin MST conductor ni tuna voin ni lo honi tro voin tro ti hian dan takin doctor te point ti chuan ai lekha certificate te po per ve kan paltlang ve ka negative ani ti kha chiang takin ama o ka nge kan thre ni ole kan video chu du tok photila kan lo me